Thlirtute chibai leh vek ule. Hei tun tumah hian Aizawl Bungkawn Vengthar basketball court bulah kan awm mek a ni. Nuam khawp mai heng lai hmun hma te hi leilung pawhin a zir a amaherawh chu tun tuma kan rawn dah lan duh chu hei ti hianin helaiah hian in tlar chho thup mai a helai atanga hei kawr rawn luang thla helai hi kan rawn dah chhan a chu ni a hei bawlhhlawh khi lam atang hian an rawn paih chiam zel mai a ni helai veng tan hian a ring chhe em em mai kha a ni a helaiah yma ang zawng te pawh hianin an lo thian fo thin a hei kan hmuh ang hian stay free te eng eng emaw bottle chhia te khatiang chi tawih thei lo ang chi kha an rawn paih chiam zel mai a ni lai veng a ti tawp a a ti rim chhi a hei hi a theih hram chuanin local council ang zawng te pawha hmalak pawimawh hle a ni rim a chhe em em a a bulah te hianin an intlar thup mai si a khi lampang veng ho eh eng nge khat la lampang ang chi hemi kawr a bawlhhlawh rawn paih thin ho hianin rawn ti tawh lo hram sela tha khawp mai lai veng hi ti tawp em em mai a ni. Tunlaia faina leh thianghlimna kan kalpui nasa em em mai a khawtinin ti hianin kan inbula bawlhhlawh chawphnawk kan han paih mai hianin kan thenawm khawveng te kan veng thenawm te tan rimchhia leh hnawk tenawm kha a lo ni thin a ni. Ti hian hei kan hmuh ang hianin helai venga mite hian an paih ngai lo a ni helai hei rim chhe em em mai a ni a rim khat phatan chuanin chaw ei te pawh kha a ti tui lo hle dawn a ni tih kha a hriat a khi khilaiah hian tuikhur an han nei a tuikhur tlang deuh mai hei heti hian a han pipe a tuikhur te pawh kha khimi tuikhur pawh hi din din hemi kawr atanga lak tho hi mi. Eh a nih chu he hemi kawr atanga lak phei chu ni se insuk nan pawh na tlak dawn loh tihna kha ania maw chutiang chu a ni a furah pawh awm reng mai tihna a mi he he tui hi tha la awm em tui hi aw eh hei kan hmuh ang hian chawp te an awm em em mai a ni. Helai Bungkawn veng thar tan hianin a rim chhe em em mai a ni. Tihian heng lai ka han hmuh theih chin ho tan hi chuanin mui hup chunga chawi ngaihchang te pawh kha a awm a ni. A zia lo hle mai. Chuvangin thlirtu leh ngaithlatu te an local council lampang te pawhin lo thlir ngei ka ring a. Ahh hei hi chu henglai veng tan hianin theihtawp a hmain lo lak hi a tul khawp mai kan sawi tak ang khan faina leh thianghlimna lamah tunlaiah mi kan thlang nasa em em mai a hei khi lampang veng hi midang tan he lampang tan harsatna rimchhia kan siam sak tihna kha a ni a. A ti thin te pawhin a kan tih tawh loh hram a pawimawh khawp mai ngaihmawh awm em mai a chuan rawn dah lang ve duh hrim hrim a ni Bungkawn veng thar tan heng lai chheh vel a awm danin harsatna tam tak kan siam sak tihna kha a nia tha lo hle mai bawlhhlawh chawp tak tak mai hei. Tenawm tak tak mai tam em em mai a ni ti hian a tang nghek hnuk mai si a kan in bula awm atana kan duh lova kha kan thenawm te kan veng thenawm te in bulah kan chhawp thla tih na kha ania ti tawh lo hram turin kan han in ngen mawlh mawlh a ni e hemi chin hi an rawn dah lam theih chin chu ni mai sela a tha ang e.